Light tha deuh mai in awih loh deuh tur hei chhantei te dawrah lo awm hlauh mai a original eng zia kha kan sawi kan sawi in sawi in sawi a hei hi hei tha khawp mai a tui han lut leh ilo thei hi awm lo hrim hrim a hei a tha lutuk a hei hi ih suan kang kan tih ang deuh chi thir chiah lo. Ti kha ni vek bawk a hei mam than mai a aw a light a kha tle a tlem siah a eng lo mai ang em aw inti nge ih stock khami b s four a rawn chhuak pawh kha tam lo ania lian lo ania chuan hei hi nakinah a en dan video a rawn ti lang leng a hei a man a to lo a original ai daih khan a tlawm bawk sin nakinah man kha chu u chhantei te an rawn la tar lang a zanah a en dan khawl a kan vuah lai ngei a a en dan ka rawn ti lang leng a a hman tlak dawnin a tlo hmel hriat a rin tlak viau dawn a ni tih kha thiante inhriat atan a rawn tar lang duh a ni. L e d light tha lutuk mai a hmel en a tlawm na mahse hei thir hi hei hi suan kang ni awm tak a ni plastic a ni quality tha lutuk a hei tlai te hi glass fiber glass tih dawn ila ni hei chu ni ve chiah si lo tui pawh lut thei lo tur chi tha lutuk a nia light quality khu tha a a eng em em mai a ni tian a hnawk bawk si lo va hei mahse helaia claim vel te han thlawn kual a han tih vak kha a ngai lo va a hlui kan hman lai kha kan thlawn a tah khan kan va thil phei leh keuh a tiang an kit tang mai ta a looks lah hi nalh phian a ri khawp mai a khawl a dah tan chuan ui awm hial zawk in ka hria a eng tha em em mai a ni chuan kan rawn ti eng chhin anga zanah a eng pawh a rawn ti lang leh chhin ang a hman tlak viau a ni tih kha a eng lutuk a inlarna kan hmu ni ringawt tih chi loh zawk zanah kan rawn eng lo leh chhin ang. A bulb eng sen deuh ang chi kha lampang hi a chuan hei hei L E D kha leh kha lo awm khawp mai i chhan te te zarah kan eng ve kan eng var ve pap mai hei ken huai tang deuh a ni hrethiam mai ang chu tunah kan light vuah thar. Kan lo en chhin ang. Ve pahnih chiah la ni zui a kan hre thei pali a hnungah hian pali hi a awm dan a nia tlangpui thu hei pahnih a nia zan hnathawh pawh tih hi chuan. A erawh awm lo a chu chu ni mai a hna chu an se a nuam dawn viau a ni tunah an off leh ang. Thil ta hmak mai kan lo on leh ang umm a va eng nuam em inchhir awm loh hle mai.